part 2 in tran na chuan chu tharau le owen chu hanin be chhun zomin owen chuan chu no pang tharau hne na chuan thil zo tur an nei thu chu han hrila chu tharau no pang chuan min zo da cheu han ti in rei tak chung o hre theya ama be tu turang ha to thu chu han hrila owen chuan chu no pang hne na chuan korfor hak lai hi Helen team pakhat hne reng ka donga hei ila hre theima han tia chu no pang chuan adam laia apa hne na tanga adona ni thu le magic a thiam awanga apana pek thu chu han hrila chu no pang chuan kha ko tom zia chu tumruna entirna ni a han tia chu tharau no pang vek chuan pathian awang ka una no chu alai mani mo a han tia amit tui tlan hru khul pa chuan kha Helen in ti kha ka una no chu ni a han tia chu no pang chuan una no na an nun hlui chu han ngai to a Owen chuan ohun kal to engma a hra chuak thei to lo a han ti chuan chu tharau no pang chuan poilo han ti in a hun kal to te hriat lo khana tan thra zawk a han ti a kum som pang hnuwa dragon chu rong kal le don ti hre in chu tharau chuan Owen hena chuan khongein Owen ka una no chu min lo ven him sak do ne a han ti a chu khopet luk chiat ma chu lo langin Helen chuan a una pa ran chu lo zongin a han kawa chuti lai chuan una pa ran chuan chemvei chu lo zir chu ni in ma se thiam lo tak hi ni chuti lai chuan an lama chhum rong mak tak chu a ron jing phea heti hen ti to su ani lo join at belang a han ti chuan Ryan chuan rang tak mai hian waril join hliam tur ni han ti in a una nu hne na chuan nekina warrior ni ngei tur tho chu han hrila ma se una nu chuan in hliam le ni chuan engtin ngei tiang a han tia a una nu chuan Ryan mai chuan hruk pa chuan tuna chuan no pang mai ilani a han tia Helen chuan anau ren chu an tet lai tang to in aduat em thina chuti lai chuan chu chu mak tak chu an khuwa chuan lo va thleng to in an khuwa chu alo va suwa sam meka Ryan te una chu rang tak mai chuan an khuwa chuan va tlan phein ma se an khuwa chu alo kang vek man to a Ryan chuan tu tinge ning tia han ngei to lai chuan dragon dum chak mel em mai hi ron langin chu dragon ngei chu ni an khuwa lo suwa sam tu chu Ryan te pani chu dragon laka tang chuan han biru in chu dragon chu ring tak mai hian han sama chung Peter le afa te ladam om chun te chu au emi ma anom lai chuan thatin chung Peter le no pang te chu an tharau chu han ei sak ngala Ryan chuan o Helen hne na chuan kan kal chuangai ni han ti in len chuan midang hi a han ti chuan Ryan chuan tu madam chokanom to lo ang ti in akut chu thindim tak mai hian a han huma chu vele Ryan te pani chu rang tak mai hian han tlan che in ma se chuti an tan chiat lai chuan chu dragon chuan a hmu ni ngei tur ni an lampan chuan a ron thlok phei ta ngala chuti an tlan lai chuan Helen chu han ding thutin Ryan Helen ngei ventura avakal chuan chu dragon chuan an bul chu a ron thleng man to a Ryan te una chu ring tak mai hian han ram khuma Ryan chuan au chu han tlan chiat pui le ngalin chutia dragon laka Ryan te pani an tan chiat lai chuan Helen zok chu konga chuan han thlu in Ryan hne na chuan kal mai tur le chuak tur chuan han thrila dragon po chuan Helen bul chu a ron thleng chop chil le ta ngala dragon chuan Helen hne na chuan hei tan chiat top na ni han ti in tia Helen e a han tum lai chuan Ryan chuan chu dragon mi ta tak mai chuan chem chu han vom lu ta ona nu hne na chuan hei tlan chian chen sani a han ti lai chuan a chem chu dragon mi ta tang chuan han ta thlang halin rang tak mai hian a mi chuan siam thale ngala Ryan chuan ngi omzia han ti in chu dragon chuan ite thale mai no pang han ti in ka ei don che han ti a Ryan chuan a una nu hne na chuan lo tlan cheng che han ti in chu dragon chuan Ryan chu han hliamin Ryan chuan a thi ma chuan una nu hne na lo tlan cheng che han ti la ramin a una nu chuan a thei lo tur tho chu han hrila chu dragon chuan khatia lungai taka in om hmel han mu chu
a hlim om hle mai han ti in a han nuya chu dragon chuan Helen hne na chuan tuna tan chon ka ei ri lawng che han ti in kum som panga hnuwa ram tir le in i om na khaw le i lei chin te nangma ngei po ka ei zo vekang cheu ti in a han hrila Ryan chuan ni lo han ti in chu dragon hne na chuan chu tiang chuan i ti thei lawang a han ti a chu dragon chuan Ryan hne na chuan nang hi chu i tharau ka i sak lawng che han ti in ang ka tu soi te kha a hriat pui tu atangin he khaw a hian i tharau chu om rengang a han ti a chu dragon chuan Ryan te unau chu a han kalsan ta ngala Ryan chuan a thi hma chuan unau nu hne na i du chu eng pawh nei se hlim takin i lo um dawn ni a han ti a Helen chuan Ryan hne na chuan ni lo i thi thei lawang han ti in har tur chuan a han ti a ma se Ryan chu a thi ta ni chuta asin chu hun pa nga hain thlakin Ryan chuan Owen hne na chuan kum som panga kalta tanga hetia om to thu le hreuma ti hle thu chuan soin kha dragon la kha engtik lai pawh ron lang thei reng ani bok si a han ti a Ryan chuan ka unau nu that turin kha dragon kha rong kal le dawn ti hrengreng chunga engma ti thei nei lo hi ka tan chuan thil har satak le hreum takani a han ti a midang thlarawa ein pawar nei bel zel bok si han soi chhun zomin kha dragon kha kan dan lo chuan mipui tam tak an thi ang han ti in chu wangin nang hian kha dragon dan na khan min pui turin ka du che ni a han ti a Ryan vek chuan he dragon hi power kan pe bel to tur ani lo a han ti a Ryan chuan Owen hne na chuan negative energy hi ama in ti chakna na hmang thei ni han ti in chu wangin ama ti lumi chu thil har sa takani ang a han ti a ma se tha thei lo chu ani lo han ti chhun zomin chu dragon chu lau tak le beidong tak kan siam chuan kan hne thei ka reng han ti in chu tia kan ti thei ani chuan chu mi sual til ti thei na chu a chak lo tuang a han ti a an chuan han soi chhun zomin he thu hi ka unau nu hne na kha mi lo hri sak dawn ni a han ti a rang tak mai chuan Owen po chu Helen umna lampangin atlan ta ngala Ryan chuan a man mo ema wang lel fanua pota wang chuan ngei dam te chu han dilin ma se hei hi thlen chak dan berom chhun ni a han te ngal boka chuta lalin lu na chu han thlengin Owen chuan Ouroboros chu aron lang lo ni dawn hi a han ti a lel fanu chuan chau hmel tak mai hian demon tha dan chu i hre hle a ma se mei che enkol dan hi zirangai nin ka hria a han ti a Owen chuan ole han ti ve mai in lel fanu chuan sipei te thu ka penga el rami pui te hian rang theng berin he khoi an chu sana ngai ni han ti in Owen nen chuan rang tak mai hian han lut ta ngala Helen nu chuan Helen chu han kawin rubura apel sak thu le ai theilo chu han zota anu in chung han lo chuan Helen chu khuma tang chuan lo tho chok ti chu han hmuwa Helen chu ramnga pakhata hian chem pakhat hum ve ran chung hian akal lai chu kan hmuwa Helen chutia kal zel lai chuan ama chuan dragon chu ronin lanin Helen hne na chuan katiamang ngei che in hun rei tak ka nga ka han ti in tuna chuan mipui zong le nangma tharau ngei po ei turin karon le ta a han ti a chu dragon chuan leya i hmangai om zong hi ka ei sak vek don che ni han ti in Helen chuan Ryan kha keima wanga thi ani han ti in chu thil chu engtin nge ka thei hil theiang a han ti a Ryan hne na chuan ngeidam chu han dil ngal boka chu dragon chuan nangma wangin ni unau pa khatun thlengin ala chol ha dam lo ni han ti in ni lo se chuan khami khan ka chol ha dam tir mai turani a han ti a Helen chuan ni e keima wang vek ani han ti in achem ken chu a han la ka nga ama le ma chu in ve hluma han tum tamaya chu dragon chuan Helen chu a tharau chu ei sak han tumin chu dragonin Helen tharau ei zo trap tia chuan Owen chu ron langin Helen kuta chuan han vona
Alwen chuan in tha te chuan yu nau pa thi na khan zia nei do no sin han ti in chu ti lai chuan chu dragon chuan Alwen chu na tak mai hian a han hama Alwen chuan Ryan magic rope han haloi le chuan tuna hian khati to nge yang a han ti a Alwen chuan tunge ni Alwen han ti in chu ta han ding chuakin machine an ni han ti in chak tak mai hian chu dragon chu han panin na tak mai hian chu dragon khabia chuan han hnekin chu dragon po chu aleng phei ve ta pot maya Alwen chuan helen hna chuan lo nei tu chan tur chen ron kale han ti in chu ti lai chuan chu dragon chu ron thowin nang hian min khoi thei mo han ti in kalo la serious lo deuh che ni a han ti a nang lo nei tu mai mai hian ke hi kutbin thla kang mo han ti in Alwen chuan email chu a che ve hle mai a han ti a Alwen chuan mi te tharau hmangin in chak thrin ka hria han ti in tuna chuan nang pon mihringin thi na le boy tak zet na isha thiam tawng a han ti a Alwen chuan Helen lam chuan hoin apoilo tu man te na lawang che han ti a Helen chuan u nau pa pon chu tiang buk chu na ser thin ti chu an hre chuaka chu dragon chuan ke te khi engchen ngei lo dan thei chuan enela han ti in chak tak mai hian Alwen lama chuan han tlan phein Alwen chu ham fu ngei chu han tuma ma se Alwen chu olsam tak taka loin bum pa chuan chu dragon beka chuan han hnek le popin chu dragon chuan thinrim tak mai Alwen chu han suwa rang tak maya Alwen ra hlum han tum lai chuan Alwen chu lo in dang ve in Alwen chu na thei patop mai hian a kut chu lo nam le tin chu dragon chuan amai almang chuan Alwen chu han phu zui ngala Alwen chuan helin hna chuan tha olsam takani han ti la in lungai du su hetiang te chu ka tua thanglom han ti in lo nei tu ka ni hi a han ti a chuta chu dragon chuan amai almanga ron phu la in helin ni chuan Alwen chu tan bo san mai tur chuan han ti in ama wanga midang an thi chu a du lo thu chu han hrila Alwen chuan ni lowe han ti in Helen ni chu han tlan chet puya Helen ni chuan Alwen hna chuan ka unau pa anga I thi ve hi ka du lo a han ti a Alwen chuan tlan chet pa in Helen hna voina a unau pa a mu thu chuan soin Helen ni chuan I mu mo han ti in enge soya han ti chuan Alwen chuan nangma wanga thi ni lo thu min hrila han ti in chu wangin nangma le nangma kha in dem lo tur chene du ni a han ti in Alwen chuan soi chun jamin yu nau pa chuan nangma hi veng him tur che min ti ni han ti in yu nau pa na du ber chu lim taka tur chene du che ni han ti in an soi chun jamin a thi hnuwa po in chuang tak kom thei nan lim takini lo tur ni a ti ni a han ti a chuan Helen hna chuan beidong ai song che han ti in chuti lai chuan chu dragon chuan kha mai chia tan khan tlan chuana lo han ti in chu dragon chuan yu nau pa chu nangma nga in a thana tuna hian a tap mek tong chu ti in thlem chu han tum le a Alwen chuan chu dragon hna chuan I chakna atlaniam chakle ti ka hria han ti in chu vele chu dragon chakna chu ron tlaniam deuh chur churin I hlona wang le imang an na wangin I chakna te kha tlaniam ani han ti in chu dragon chu thinrim taka han sham pa chuan Alwen te bei turin aron thlok thla ta ngala Alwen chuan pasi han la in chu dragon ron thlok thla chu na tak mai hian a han hneka chu dragon mi te hlo em thin Ouroboros an ti ngei mai chu Alwen chuan a that ta ni Alwen chuan chu dragon han khoi pa chuan I status si atlak niam chak em wangin tuna chuan keima hi ka chak zawk a han ti a Helen chuan Alwen chu a that le that lo han zo pa chuan han panin chu vele Alwen puma chuan a chem ken ngei mai chuan a han vita